Primary Department Zirlai somni pakwana Tirhkohte an man missionary huai sen deuh chanchin in shato ngayem missionary te chuan I swa chanchin an soya mi ten pathian an lo rin ve theinan thahnem ngai takin an soi chin mun then khata chuan chutiang mi te chu an lo mana lungina te an khung china ma se chutiang chu pathianin athan pui zel china ama chanchin tha soitu te an ni awangin akal san ngai mi alova chutiang chanchin chu voina hian kan zir don ani Iswa thi hnu khan zuda ho tu te chuan Iswa chanchin soi kha an phal lo hle maya ma se Iswa zirtir te le Tirhkohte chuan soinuam an ti em mai ani a thi hnu a atho le thu te an hne na aron in lar chanchin te an soi to hi chuan angai nom thei si a an mani po in an soining thei lo ani ma se tempula ho tulam khan an lo du lo top maya Iswa kheng bet tu te kha an ni si a ho ten a chanchin an soi chun zom zel chu an ho em mai ani chutianga Iswa chanchin soi phal lo deuh tu te chu sadukai te le pui thiam te an ni peteraten temple kongkhar moi bula kebai anti dam kha mi ten mak anti ema an soi huai maya peterate thu soi kha an ngai thlak du pha le ngala mi puyan lo pungkhom tupa an thu soi chu ngun takin ngai nom ti in an ngai thlachin ani ma se pui thiam ten chutia an mani aya peterate thu soi an ngai thlak du zo ka wang chuan an hota em maya sadukai ho te phei chuan Iswa thole thu an soi kha an ho ema ti chuan petera le zohana te chu tlai lama an man tir ta ani zana po zan khwa in tan ina an oma atuka chuan temple vela ho tulian ber te chu an lo kim thup maya puithiam lal ber po in alukhum lian ber bur chu aron khuma upa ho te le ro rel thin te zong chu an thuta khup maya petera te chu ro rel tu te chuan an kota an ma a chuan alaya an din tira kebai alo dam tak mai dan kha an zot vele engti theina in nge tu mingin nge heng hi in ti in an zota chuta petera chu tharau thiang hlimin a khata mizo om pui te chu hlau reng lovin a chang ta zung maya mimol tak ni tura khan an lo ngaya ma se lekha thiam ang main thil an soi ta zung mai si pathianin athan pui ti an shiat reng awangin petera te chu an huai em ani ho tu te po chuan makan ti hiala Iswa chanchin soi to lo turin an nge na ma se keini zong thil kan hmu le kan shiat te kha soi lovin kan om thei lo an ti top maya chuti chung chuan soi zel lo turin ho tu te chuan an nge na an chhuat tir tari ani petera te chuan Iswa chanchin an soi zel mai si mitam takin Iswa an rin pha bok si chuwang chuan ho tu te khan an it sik te em maya an man le ta zana tan ina bok an om tira an chhuat heilo nan uluk takin kongkhar te chu an kal thlapa aveng tu te po kongkhar bula an ding rengani ma se zana chuan van Tirhkoh alo kala kongkhar te chu aron honga a hruai chhuak ta van Tirhkoh chuan pathian biak ina avading ula mi hne na heng nun na thu zong hi va soi ro ati petera te chu khowar vele biak ina chuan an lut le ron in khom tura lo kala piang hne na chuan Iswa chanchin chu an soi le ngal mol mai ani nakina chuan ho tu te khan an mi man te chu va hruai turin an sipai te an tira an va en nak chuan an tan na hmun chu alo ruak huai maya ti ngai na reng an shelawa kongkhar te khangun takin an kal thathlap bok si makan ti em mai ani chuti lai tak chuan mi pakhat alo kala ngai te tan inami in khung te khan pathian biak ina dingin mi an zirtir ka ti aron ti tamaya uluk takin an tan tira an ven thlap po in an chuak le mai thei chu makan ti ema pathianin athan puya van Tirhkohte atir zel ti kha an sheve lawani ti chuan sipai an vatira an thu soi lai chu mitam takin ngai nom ti in an lo ngai thlathup mai si in ti thu takin an vaman ngam to lova an thungai thatu te chuan an lo be mai zo kang ti an hlawa chuwang chuan an va thlem ta ho tu te chuan ti hlum hial po an du ma se an zinga mi fing deuh te chuan ti hlum lo turin an ti
ti chuan iswa chanchin soilo turin an ngen le a ma se pathian tharau thiang hlimin a ompui rengdon ti an hriat tlat awangin huaisen takin Tirhkohte chuan iswa chanchin an soita zel thawani thuvon Tirhkohte thil ti bungli chang somhni keini zong thil kan hmuh le hriat te kha soilovin kan om theilo an ti a